Tun tumah hian Pathian thuchah kan sawi tur hi a thupuiah chuan Lalram Linglet tih kan hmang dawn a, Pathian thu i lo ngaithlang u. Chanchin tha Marka ziak bung sawm chang 35 tanga 30 40 leh panga thlengin Pathian thu i lo ngaithlang u. Tin, Zebedai fapa Jakoba leh Johana chuan anni chu an rawn hnaih a, a hnenah, Zirtirtu, i hnena kan dil tur apiang che hi min tihsak kan duh e, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, In tan enge tihsak chu ila in duh le? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, I ropuinaah chuan i ding lamah pakhat, i vei lamah pakhat min thut tir ang che, an ti a. Isua erawh chuan an hnenah, In dil chu in hre lo a ni. Ka no in tur chu in in thei em ni? Ka baptisma chan tur pawh in chang thei em ni? a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, Thei e, an ti a. Tin, Isua'n an hnenah, Ka no in tur chu in in anga ka baptisma chan tur pawh in chang ve ang. Nimahsela ka ding lamah emaw, ka vei lamah emaw thut tur thu chu ke a pek tur a ni lo va, an buatsaih sakate tan a ni zawk ang, a ti a. Tin sawmte chuan chu chu an hriatin Jakoba leh Johana chungah chuan an lung ni lo ta em em a. Isua erawh chuan anni ho chu a ko va, an hnenah, Zentelte chunga roreltu an ruatte chu an chungah an lal em em thin a, an miliante chuan an chungah thu an nei em em bawk thin a ni. Nimahsela, nangni zingah zawng chutiang a ni lo vang. Tu pawh in zinga milian nih duh apiang chu in rawngbâwl tuah awm zawk tur a ni. Tu pawh in zinga hmasak ber nih duh apiang chu mi zawng zawng chhiar hlauh awm bawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana nun pe zawk turin a lo kal a ni si, a ti a. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, i khawngaihna leh i hruaina ropui tak mai kan dawng zel a. Hei he hunah hian i thu te puang thei turin hun remchang te min siam sak a, kan lawm hle a ni. I thu hi thunung a ni a, thu thil ti thei a ni a, chuvang chuan nangin I thlarau thianghlimin a ngaithlatute thinlungah thu sawi thar leh la, kan zavai atana hlawk phahna a lo nih theih nan i awmpuina leh i kaihhruaina duhawm tak, i malsawmna duhawm tak kan zavai a ngaithlatu zawng zawng atan kan dil sak e. Lal Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Kan sawi tak ang khan kan thupui chu Lalram Linglet a ni dawn a. Lal Isua'n he khawvela a lo len lai pawh khan a thil tum ber chu Pathian ram, Lalram a rawn din kha a ni tih kan hria a. Chu chu thuchah laipui bera hman pawh a ni a. Pathian ram kan tih hian Pathian lalna ram emaw, Pathian lalna, Pathian Lalram emaw Ti ila a fiah zawk mai thei awm e. Eng pawh ni sela kan Bible ah hi chuan Pathian ram tih a sawi a ni a, chutiang chuan han hman pawlh chang te pawh kan nei dawn a ni. Chanchin tha buli te hian Pathian ram tih hi van ram tih nen awmze thumhun neiin an hmang a, chu Lalram zia chu leh chu Lalram zia leh a nihna chu tun tumah hian kan sawi dawn a ni. Lal Isuan amah leh rawngbawlnaah khan Pathian ram a lo thleng dawn a ni tih min hrilh a. A rawngbâwl tan tirh phat aṭangin hun a lo thleng ta, Pathian ram pawh a lo hnai ta, Simula chanchin ṭha hi ring rawh u, a rawn ti a. Tin, Baptistu Johana khan tanin a tan laiin Lal Isua hnenah a zirtirte a tir a, Lo kal tura chu nge i nih? Midang kan la nghak dawn tiin a lo a va tir a nih kha. Lali chuan a zirtir te hnenah chuan phar te tih thianghlimin an awm a, damlo te tih damin an awm a, pachhia ten chanchin tha an dawng a, ramhuai te hnawh chhuahin an awm a, ka chunga lungnih lohna nei lo chu a enga thawl e tiin a lo hrilh a ni a. Tichuan, chu chuan Pathian ram zia a pawh chu engemaw chen a ti lang awm e. Tin, Lal Isua khan a zirtir te rawngbâwl tura tirhchhuah khan damlo te tidam tur te leh tin, ramhuai te hnawt chhuaka Pathian ram a lo thlen tur a lo thlen thu puang zel turin a hrilh bawk a. Chutiang chuan Lal Isua khan Pathian ram hi he khawvela a din tum leh a lo kal chhan a ni tih pawh chiang takin min hrilh a ni. Tin, Pathian lalna ram leh a felna chu mihring ina an zawn hmasak ber tur a nih thu Mathaia bungruk chang 31 atanga 34 ah khan kan hmu bawk a. Pathian ram chu lal ram linglet a ni tih hi han sawi hmasa ta ila. Lal Isua'n a rawngbawlna hi a hre chiang khawp mai a, a rawngbawlna khawvela kha. Rome lal ten an hnuai awmte rawng tak ten an awp bet a, an chungah a inluling hle a ni tih kan hria a. Chuvangin Lalram thar rawngbawlna ziaranga zirtir te hrilh pawh Rome Lalram nen chuan danglam tak a nih thu a sawi a nih kha. Lal Isuan a zirtirte hnenah pawh Zentel te a tih hian Rome ho te a sawi na ni ber ang a. Roreltu a ruatte chu an chungah a inti lal em em thin a, an milian te pawhin an chungah thu a nei em em thin, a ti a. Nimahsela nangni zingah zawng chutiang tur a ni lo ve, tu pawh inzinga ropui ber nih duh chuan in rawngbâwl tuah awm tur a ni. Tu pawh inzinga hmasa ber nih duh apiang chu mi zawng zawng chhiar hlawh awm tur ni. Tin, tuna Pathian thu kan chhiar takah khan kan hmu a, chu tak chu Lalram linglet kan tih chu a ni. Lal Isua zirtirte pawh khan Pathian ram, Lalram thar chu an hre fuh hlei thei lo va. Ropuina leh thil tih theihna hmun turah an ngai niin a hmuh theih a. Kan Pathian chu tarlanah ngei pawh khan kan hmu a, Jakoba leh Johana te Lal Isua hnenah lo kalin a ropuinaah chuan a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat thut an rawn dil a. Lal Isua nu leh pa te nen inchhungkhat hnai vai an nih avangin khatiang khan chhungkaw induhsakna tunlai tawng takin nepotism an rawn ngiat deuh a ni ta ve ang. Lal Isua Lalram rawngbawlna Ministry ah chuan Home Minister leh Finance Minister chanvo an rawn dil a ni. Zirtirte dangte pawh khan an thil dil leh an thil tuma khan hriat khan an lung awi lo hle a ni tih kan hria a. Tin Lal Isua ngei pawhin a Lalram chu Lalram linglet khawvel Lalram nen a inan loh thu a sawi a. Chuvang chuan a zirtirte a hnena lo kal te ngei pawh kha chutiang a nih loh thu a kha a hrilh a ni. Tichuan chu Pathian ram kan tih Lalram linglet nunzia chu Lal Isua khan a nun leh a thil tih hmangin a lantir a. Tuna kan sawi ta ang khan a tawngkam hmang pawhin he khawvela Zentel te Rome ho ten Lalram an din dan leh chutianga an nunpui dan chu nih loh zia chiang takin min hrilh a. Inzinga hmasa ber nih duh apiang chu mi zawng zawng chhiahhlawh awm tur a ni. Tin, inzinga milian nih duh apiang chu inrawngbâwl tu a awm tur a ni, a ti tlat mai a. Khawvel Lalram nen chuan a inlet thawk mai a ni. Tin, chu chaw ni lo a Lal Isua ngei pawh khan a nunzia hmangin a lantir a ni tih kan hria a. Tin, Lal Isua kha he khawvel thil tak pawn Lal a nih zia kha kan Bible-ah hian kan hmu nual mai a. Khawchhak mifingte an lo kal a, khawiah nge Juda lal lo piang chu tiin an rawn zawng a ni tih kan hria a, Lal Isua pian tirh khan. Tin chu chauh ni lovin Jerusalem ropui Jerusalem-ah ropui takin lal angin a lut a ni tih kan hria a, lal a nihna angin ti zawk ila a dik awm e. Amah ngei pawhin lal a nih thu hi roreltu Pilata hmaah ngei pawh a sawi a, Chu lal ei ni elo tia Pilatan a zawh pawh khan ni e a ti mai a ni. Tin a thih pawhin Juda te lal tiin Kraws-ah khen beh a ni tih kan hria a. Khatiang khan he khawvel awm chhung pawh hian Lal Isua khan a tawngka nge atang pawn Lal a nih thu a kha a zep chuang lo va, a puang zel a ni tih kan hria a ni. Amaherawhchu chu Lal Isua Lal a nih dan leh Lal ram a din dan te, a Lal ram zia te chu khawvel Lal ram nen chuan chhim leh hmar ang thawk mai a inperhsan a ni a. A zirtirte pawhin chu Lalram Lal Isua'n din a tuma chu an hrethiam tak tak thei lo a ni. An man fuh thei lo va, ropui ber nih an inchuh fo a, kan zingah tunge ropui ber ang tiin a chang chuan a inhnial hial thin a ni. Lal Isua erawh chuan inngaithlawm a naupangte anga awm apiang chu a ropui ber a ni dawn a ni, a Lalramah chuan tiin an hrilhfiah a, an hrethiam hlei thei lo. Hmanlaiin Judate leh Mizote khawtlangah pawh naupang dinhmun a tha lem lutuk lo va, dinhmun sang an luah lo tih kan hria a, hmuhsit leh ngaihnep an ni. Lal Isua hun lai ngei pawn zirtirten Lal Isua hnena an hruai naupangte an lo hnar a, chutiang chuan Lal Isua malsawmna pawh kha chang pha turah an ngai lo a ni. Tin, Bible-ah hmun dangah pawh kan hmu a, naupangte leh hmeichhia chu mihring tlingah an ngai meuh lo ni tur a ni a. Lal Isua'n mipui sanga a hrai tum te, mi sangli a hrai tum te khan a eitute chu hmeichhia leh naupang tiam lovin tih a ni zel a ni. Tin, kan pi leh pute ngei pawh khan naupang leh haite chu ren tur a ni lo, an piang leh zel e an ti a. Naupang chu uite rim in nam tih te khan thuvuak thlak dan a ni fo va. Lal Isua erawh chuan Pathian ram chu chung naupang te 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 ta chu an ni a, chutiang taka naupang anga inngai tlawm lo te hnenah chuan Pathian ram a luh thei dawn lo a ni tih a sawi nghe nghe a ni. Tin, Lal Isua hian Lal anga Lal a nihna anga Jerusalem-a a lut kan tih pawh khan Rome lalte nen chuan danglam tak a ni hrim hrim mai a. Lal Isua hun lai anmahni awptu Rome sorkar te khan chuan Juda helte hmet mit turin khawthlang lam atangin chhak lam rawn hawiin an rawn thawk thin a. Ropui takin khawthlang lam atangin Jerusalem an lo lut thin a. Chutiang dinhmun an thlen tum chuan mipuite an ral khel hle thin a. Kawtlai awm te pawh an tlan haw chan chan ni tur a ni. Tin, bihruk theihna hmunah mi tam tak khatiang kha bihrukna hmun te pawh an zawng thin a ni. Lal Isua ropui taka luh lala a luh tum chuan khawchhak lam atangin Rome sorkar, Rome hotu ten an luh lohna hmun an luh dan loh ang takin a ni chuan a luh thung a. Khawthlang lam hawiin Jerusalem a rawn lut thung a ni. Mipuite tan han ral khelna tur chhan a awm lo va. Chutiang hekin mipuiten an lo lawm a, an puante leh chhawlte a kalna hmun apiangah an phah a ni. Lal Isua Lalram chu a danglam a ni tih khat atang pawh khan kan hre mai awm e. Rome lalte chuan an chak zia leh thuneih zia entir nan sakawr chak ber ber te an hmang a. Khawpui an lut thin a, mipuite nunaute rik rapin khawpui an chil thin a ni. Lal Isua Jerusalem-a lal a luh kum takah hian Rome historian ten an sawi danah chuan Judai rama governor Pilate chu ropui takin Rome sipaite nen Judai rama Rome hmunpui Kaisari atangin Jerusalem a rawn lut a. Khawthlang lam luhna atangin Jerusalem chu sipai tam tak nen ropui takin a rawn lut a ni. An thawmna zia chu Jerusalem khawpui tan pawh a hai a hai rual chi a ni lo va. Pilata hian Rome sipai chakna leh thil tih theihna rawn lantirin Juda te chuan a hel a nih vaih chuan chhut chimih vek an tum thu rawn lantir a tum a nih pah fawm a. Chutianga lantir turin sipai tam tak nen sakawr chung chuangin Jerusalem chu khawthlang lam atangin a rawn lut a, mipuite pawh a rawn rik rap a ni. Lal Isua erawh chuan Jerusalem luh nan sakawr hmang lovin sabengtung a hmang thung a, chu chuan entir a nei a. A lalram chu lalram linglet a nih zia puang a, sabengtung hi Juda te khan chuan nan chuan an lal te chuan na tan te pawh an lo hmang ve fo va. Amaherawhchu sabengtung hi bungraw phur atana chhawr nasat leh sahmusit awm kan tih ang chi a ni a. Sakawr te anga thuneihna leh indona entirna a ni ve lo. Inremna leh tlawmna entirna a ni a. Sakawr ni lo sabengtung khera chuang hi Lal Isua'n tlawm, Lal Isua tlawm zia te, a zaidam zia te, midangte rip trap tur ni loin remna siam tura lo kal a nih zia te a entir a ni. Chu chu zawlnei Jeremia pawn chiang takin a lo sawi kha. Tin, Lal Isua Lalram chu ropuina leh ropui leh sana inchuhna hmun a ni lo tih hi lo ngaihtuah leh ta ila. Tuna ka han sawi tak ang khan Lal Isua Lalram leh amana sawi dan leh a nunzia leh a phur chhuah dana kha khawvel Lalram a hunlaia Rome sorkar ten Lalram an din dan te, an nunpui dan te, an lal ten chutianga an lantir dan te nen chuan a danglam hle ni tih kan hre thei awm e. Lal Isuan a nunzia leh thusawiah a Lalram chu he khawvel mi a ni lo, tin a ropui ber tehna pawh a dang daih a ni tih kan hria a. Thil tih theihna leh chakna din Lalram hi kan zui Lal Isua hian a duh ve lo va. Tunlai Lal Isua rawngbawltute zingah pawh hian chu Lalram Lal Isuan a din tum ang ni lo. Keimahni ropuina tur leh keimahni sanna tura Lal Isua Lalram emaw tih mai palh hi a awl dawn hle a ni. Rawng kan bawlna kawngah pawh hian langsar zawk, mi hriat hlawh zawk tura tan lak chiam mai te hi a thei a. Rawngbawlna chanvo te pawh hi a khelh chiam theih bawk a. Chu chu Pathian ramzia, Lal Isua'n a phurh chhuah leh a puana kha chu a ni hauh si lo a ni. Chuvang chuan rawngbawltute pawh hi kan fimkhur a ngai hle a, Lal Isua'n a Lalram a dina hi eng zia nge nih, eng ang hmang nge nih, tin eng ang a phurh chhuah tur nge nih tih a kha kan hriat thar a pawimawh hle in ka hria a ni. Rawngbawlna ropui tak Lal Isua a kan chan te pawh hi mahni invawrh lana tur emaw, dinhmun siamna tur emaw a ni lo va, chutianga hman theih erawh a ni. Chumi a lo thlen loh nan kan inven fimkhur pawh a ngai hle a ni. Lal Isua erawh chuan thuneihna chanvo a neih te kha midangte tan midang thatna turin, midangte damna tur atan a hmang zo vek a. Chutih rual erawh chuan rawngbawltute hian keimahni invawrhsana tur atan te, midangten min hriat theihna tur atan te, tin midangte aia chungnung zawka invawrhsana tur emaw tihpalh mai awl tak a ni. Amaherawhchu chu chutiang thil chu a ni lo a ni tih hi rawngbawltute, ringtute hian kan hriat thar leh a pawimawh tak zet zet a ni. Chu chu zirtirte pawh khan an man fuh thei meuh lo va. Kan hriat ang khan mahniin hai vur an tum a, nichina kan sawi tang khan Johana leh Jakoba te unau ngei pawh khan Pathian Lalramah chuan hmun tha chan an tum a, khatiang khan an rawn dil a, an rawn ngiat a ni ber mai. Amah chu Lal Isua'n a Lalramah chuan mite ber chu milian ber an ni ang a, a hmasa ber chu hnuhnung ber a ni dawn a ni. Chuvang chuan tlawmna a phurh chhuah chi a nih dan te, hmangaihna a phurh chhuah tur a nih zia te a rawn sawi a nih kha. Tin amah ngei pawh hian Gethsemane huanah khan a zirtirte zinga khai pa ber an man tum khan a zirtirte zinga khai pa ber Simon Petera chuan amah chhanna tan khan khandain puithiam lal ber bawih beng kha an sat thla hlawk mai a. Lal Isua erawh chuan khandaih kha paiah khung rawh tiin bawi Malka beng chu a tihdam sak nghal a ni tih kan hria. Tihnat belh a tum lo. Amah tinatu tura lo kal te ngei pawh a tidam mai a ni. Chu tak chu Lalram linglet kan tih chu a ni. A duh phawt chuan vantirhkoh sang ruk hmun sawm leh hmun hnih, sing sarih leh sang hnih tina nih chu ai tam pawh amah tanpui turin a ko thla thei ni tih a sawi a. Mahse chu chu a Lalram zia ni si lo, a duh ve lo. Lal Isua Lalram chu mahni in tui tuahna te, Chawimawina leh ropui zawnna hmun a ni lo va. Milian te, mite zawk te, milian an nihna hmun, min ngaitlawm te chawimawina hmun, chhiarhlawh pawh hmasa ber a nihna hmun, inngaitlawma midang rawnbawl saktute ropui berna hmun a ni ni. Chu tak chu kan sawi tang khan a zirtirte ngei pawh hian an hre fuh hlei thei lo va, an man fuh hlei thei lo va. Chutiang chu a lo ni. Lal Isua zirtirte ang bawk khan Pathian Lalram tin Lal Isua rawngbawna hi Pathian rawngbawna hi kan hre fuh lo palh mai ang tih hi a hlawm hle a ni. Chuvang chuan Lalram linglet tih a kan han sawi duhna chhan tak pawh hi a ni a. Khawvel Lalram nen chuan chhim leh hmar ang mai danglam tak a ni. Khawvelin chu chu an hrethiam thei lo va, khawvel zia kan kai a nih chuan Lal Isua Lalram rawngbawlna hi kan man fuh ngai lo vang. Mahniin vawrla na atan te kan tum ang a, hmasak ber leh ropui ber nih ten nih tumin kan inchuang a, ropuina leh thuneihna chan tumin kan hman hlel ang a. Pathian Lalram, Lalram linglet Lal Isua'n min zirtir dan erawh chu a buk thelin kan hrilh thei dawn a ni si. Lal Isua'n engkim chunga thuneitu a nih theihna turin engkim a chan a, anmah nun ngei pawh midangte tan a pe a ni. A tawp berna atan chuan Lalram linglet chu hmangaihna, remna leh inngaihtlawmna hmun a ni. Hei hi a pawimawh hle mai. Nichinah khan Lal Lal Isua Lalram Lalram linglet chu ropuina leh sana inchuhna hmun a ni lo tih kan sawi a. Tun tum erawh chuan tun erawh chuan chu Lalram linglet chu hmangaihna te remna leh inngaihtlawmna hmun a nih thu kan sawi thung dawn a ni. Lal Isua'n he khawvela thuneihna leh sipai chakna hmanga Lalram din a tum lo tih kan sawi tawh a. A Lalram din dana pawh hmangaihna in a din a ni tih kan hria a. He hmangaihna a din avang tak te pawh hian en mai thei e. A Lalram hi a tlo a ni tih kan hria a. Khawiah pawh ni chhuahna apiangah Isua Lalin ro a rel zel ang tih kha a ni. Helai hmunah ṭhiain awm chang awm mah sela, Lal Isua Lalram hi hmun hrang hrangah a darh zel a, a pung zel a, a darh zel a ni tih kan hria a ni. Chutiang chuan a Lalram dinna kawngah khan Lal Isua chu a inun a hlan ral thak a, chu Lalram chu hmangaihna in a din a ni. Emperor ropui taka kan ngaih thin, kan sawi ve thin Napoleon-a pawh khan Lal Isua Lalram a din dan hi mak a ti a. Keini chuan, keini Alexander ropuia te Keini ho chuan sipai chakna hmangin Lalram kan din a. Lal Isua erawh chuan kum 2000 dawn lai kal ta khan hmangaihnain Lalram a din a. Vawiin thlengin a Lalram chu zau tial tial a, keini Lalram erawh chu kan thih hma pawhin kan Lalram chu chuai mai a ni, a ti a. Chutiang tak chuan khawvela mi ropui nia kan ngaih te pawh hian Lal Isua hmangaihna Lalram dintu Lal ropui zia hi an puang an lo hmu a lo ni. Chuvang chuan chu Lalram linglet Pathian leh midangte hmangaihna Lalram a nih avangin Lal Isua ngei pawhin he khawvela lo kal lai khan a sawi chu Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin i hmangaih tur a ni. A dawttu chu nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, a lo ti a. Chuvangin Pathian kan hmangaih a nih chuan kan vengte, kan unaute, Tin, ram dang mi thleng pawn chu chuan a huap a ni tih Lal Isua ngei pawh khan Samari mi tha chungchangah khan a sawi a ni. Kan vengte kan tih hian huam zau khawp mai. Kan thenawm khawvengte chauh sawina a lo ni lem lo va. Hnam dang, ram dang mi thleng tin a nihna takah chuan a ti duhdah, min ti duhdah tu te leh min sawisel tu te thleng khan a huap vek a lo ni. Chung zawng zawng te an thatna tur ah mawh phurtu kan ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawh hle mai. Lal Isua Lalramah chuan kan hmelma te hmangaihna Lalram a ni a. Lal Isua Lalram chu min ti duhdah tute tawngtai sakna Lalram a nih chu mawle. Lal Isua Lalram chu Lalram linglet a ni a, kan sawi ta ang khan min beitute, min ti duhdahtute tana tawngtai sak theihna Lal Isua ngei pawhin a lo a tawngtai sak ang khan chu chu a ni. Hmelma te hmangaih theihna Lalram a ni. Chu tak chu a ni Lalram linglet kan tih chu ni. Keimahni aia midangte tha zawk ruat theihna Lalram hmun a ni bawk a ni. Tin chu Lalramah chuan tlawmna nuna inngaihtlawmna thih thlenga Lal Isuan a lo phur chhuak angin chu Lalram a rawngbawlna tura chu chu Lalram rawngbawlna hna chu keini pawh hian tlawmna nunin kan phur chhuak tur a ni ang. Lal Isua ngei pawh kan hriat angin Pathian tluk awm chu thil thlak hlei theiah a ruat lova, amah leh amah a intitlawm a, chu Lalram a rawn dinna atan chuan bawi anga a insiam a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a. Kraws a thihna ngei chutin kan hmu a ni. Philippi ah khan bung hnih changa atanga chang sarih ah khan Lal Isua rawng kan bawna kawngah hian Lal Isua Lalram hi Lalram linglet a ni a, inngaihtlawmna hmanga phurh chhuah tur a ni a. Lal Isua Lalram hi hmangaihna Lalram a ni a, chuvang chuan kan hmelma te nen lama hmangaihna tur hmun a ni tlat a ni. A har ngei mai tiru. Amaherawh chu Lal Isua'n a kawng min lo sah sak tawh a, kan hma a kal a. Lal Isua hnung kan zui chuan ringtute hian he kawng hi kan zawh thei a ni tih hria ila. Chu a rawngbawlna turah chuan he Lalramah hian Pathian Lalramah hian chuan Pathian ramah hi chuan Lalram linglet a nih meuh a nih tlat avangin inngaihtlawmna te remna te a thleng tur a ni a. Tin, Lal Isua ngei pawhin min hrilh ang khan kan rawngbawlpui te, tin kan unau te rem theih loh kan nei a nih pawhin kan nih nei a nih chuan thil a hnenah kan hlan duh, Pathian hnenah kan hlan duh a nih pawhin maichama i thil hlan tur kha dah zet la, i unaupa va rem rawh a ti. Lal Isua hian inrem hi a lo ngai pawimawh hle mai. Ringtute rem rem theih loh nei te kan nei em? Huat riau nei te kan awm em? Lalram, Pathian Lalramah chuan chu chu a leng thei dawn lo a nih chu mawle. Ho u, mahni theuh inenfiah ila. He Lal Isua Lalramah hian chuan inremna rawngbâwl hna thawk tur kan ni a. Midang min beitute, min sawiseltute, min tiduhdahtute hial pawh tawngtai sak theihna Lalram a ni a. Tin kan hmelma te hmangaih theihna Lalram a ni nghal bawk a. Chuvang chuan Lal Isua nunzia hi keini pawn kan zir thar zel a pawimawh a. Khawvel zia kan kai a ni erawh chuan Lal Isua Lalram zia hi kan hmu fiah ngai lovang. Chuvang chuan he Lalramah hian Tling leh tha inti te, chungnung bera ingai te tlakna hmun, tlin lohna hmun a ni a. Tling lo leh tlak lo nia inngai te, Lal Isua Krista khawngaihna chauh hmachhuantute, chhuangtute tlinna hmun a ni thung a ni. Mahni nun hum him tumtute tan channa hmun a ni a. Amaherawhchu Lal Isua Krista avanga nun chan ngamte tan nun humhimna hmun, damna hmun, himna hmun a ni thung si a ni. A Lalram zia pu chungin rawng bawl ila, a duhzawng anga rawng kan bawl a, inngaihtlawmna leh thunhuai rawlhna nen inremna rawngbawlna hna, hmangaihna rawngbawlna hna kan thawh zel theih nan a thu kan sawi te, kan zavai tan Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen.